Irawadi lui kama bungriat na atangin I will be conquer will not capitulate. Dr. Samuel Johnson. Indo na chuan achim sang sot hle maya radio thupuan chu hla mi alovin kan ngai thlachina Japan in than tlang an lona 40 white in kana a an chak thu te tidim man lak thu te le 17 division an thu te chu aron puang dup renga keini po chu kan la himri na a engatia moni ril ru chung ril takatanga hlau thon na tharin min ti thlaphang ruthat maya kasilai kol ve barbara tlum tur ka charna hmuna ka thuruk tak mai chu ka vala le a ni khat chu ka silai ka tuai fai lai tak chuan mi pakhat khoya tanga local nge ti hriat lo hian bu fai lei tur min ron dila kan nei lo thu a hriat ve le chuan akal kyang ve le tamaya chu ta tang che chuan kan ngai a thalo le zwalta ani tu dang ma chu lo pui oman om lo kei ma ber chu a lo pui oma chu kani ni khat chu lei le thlui lama chu me dap turin ka wak chhuaka ka thang hlan chuan kan buk chu Japan sipai som thum rual vel tur hian an lo chil chuak ta nge ya keima nge chu min ron mal zon tanal mai renga ma se ka chhuwa ni ani hlau awangin ka chung te chuan min hum tumin tuma om lo thu an lo shrila ma se ama a en thlatu ni nge ya kan rin angei alo ni chu chuan ka silai nei chena sha en ka chung te chu an lo dop na samaya Japan sipai thin rim chuan le Reverend John Hla tin le baraba chu an manin an hung kherta chuti lai tak chuan ke chu engthil nge thling ti shelovin thom dim na chang po shelo chuan Facebook chungin kan bok chu kapana Japan sipai chuan min lo ral mu kar mai si a ka silai ken lo thlengin min lo bi thlakiawa silai phei chu kenila chuan min kap nge yang ma se silai ka ken lo awangin min kap em lova ma se min man tak nga la nazet mai hian dim baksak lovin ka kut chu min hnung khir ngal mol maya buk chung po lut man lovin kan buk tuala chuan ka silai da na soivat turin anatan na mangkhen hian min han beng sok maya ka silai chu pek hre hle ma ila mangle tu tur po oma ka inrin lo awangin ka thuruk na atang chuan kalak chhuat tir ta a Barbara le Reverend John Latina chu keima awangin an kutle ke a an lo phuar kom reng chu ni in keima awanga chu ti taka an lo ngai sa ti ka mu chuan ka thato patalin an phuar na phel tumin Japan sipai ka ma zona om chu akapa kan pet lir top maya chu zat zong an tuar thiam lo ngei mai an ho tupa ho chuan min tham ta zot maya ka zoi ngal noka an ho tupa ho chuan min tham ta zot maya ka zoi ngal noka kei an mi man tum ber min man ta ka wang chuan Reverend John Latin le Miss Barbara chu phel chong lovin kan buk chete chunga chuan an nam lut ta a kei chu hnung kher chungin min kalpui ta a thui min la kalpui man lo Barbara chuan min thla fa la tum lo ti hriat reng hian tap chungin min ron le ta vona alo soilok to ange in mi thla thlam atum lo atum hau lo ani min ron phak vele Japan sipai pakhat chuan aman loka leya an the thlu thuai maya Barbara chu atho le thuaya an mi phuarna hrui phel tumin a beile ngal chata katan thi reng atri lo chuta zong Japan sipai chuan a kut kheng ni chu a hum ko propa a silfen zong an po thlak saka nula velem saruak tak mewin leilet zola loi thing mal dina chuan an phuar betta a chu meu zong ka en zo tangang lova a silfena vom khu tumin ka thato pin katala ma se min man hne si ale ka hnara le ka benga thi chuak zoi khopin min ngai sata ani chu ma se ka inti pachanga thinga an phuar khong reng Barbara lam chu min pan puya kanu puya ni an ring de nge ka shelo ama zona chuan min tin tira ka inrin lo hlanin Barbara deng bot khopin min han nam chil chor maya alung chhiat thla ngei mai chutia min sui sakna hun chu kan bu ka tanga a hlat lo awangin Reverend John Latin khan min lo mu a atwar tangang bik lo ani ang phungji puan sen chuan Barbara sarok za mo chu awavom khuta a ani zong an za dewani ang Barbara chu an hai hong le talo chutaka thin hanrim zia chu karil ru a Dr. Samuel Johnson na thusoi ne ni ma ila katlom chuang lowang I will be conquer I will not capitulate ti chu declare in kashia Japan chuan min hne ngei taka ma se min tlom chuang lo ani bungkwana God save the King George Ford kathi dangkan har chuan ka omna chu khoilai nge ani reng ka shilo ka sul no ni om chu karil ru in kan swing yar thina engtizia a chu tilaya om tangot chunge kani ka chhuak thei hau lo maya
Mase an hnu loka min enkol tu India meichia nars pakhat lo lut chuan ko omna hmun le Japan saltang kani te min hrila chu ami hrila tang chuan min man ani ti ka hre chhuak le ta war wara min man hlimani khwa ka hriat lo thlengin Japan chuan min lo ngei sa alo ni a an mi soi sakna chu anat dewa wangin from prisoners kema min thon ta chu nars min enkol tu chu India chimlam nam pakhat barmarama cheng kumpinu sarkar roi Japanin an chhom tak zel hi ani du sak takamin enkola wangin achunga kalom ngei mai from prisoners camp lama min thun lai chuan ka chaw ang reng hle a ma se min enkol tunu khan chungril lam achiat lo thu le dam le mai tur kani thu min hril awangin ka thla aphang lem lo ni china ka soi to ang khan min manin min soi sa shat ma se karil ro chu engtika ma atlom chuang don si lo from a kar thum chuang lai min enkol nu a kalo changkan le tak deuh nu chuan tang dang tenen rengun lama relin min thon le ta a kan kong chin hriat lo chu ni se khoilam nge min thlen pui an tum hriat rol ani lawang tang la chitin nam tin kan ni a rela chuan mi veng tu te nen min bung ro phur top maya rengun kan thlen chuan ni khat min chol puya renguna min da kan lo rin man to nen renguna omte chu khoilam rela bok a aya hlelam panin min phur chuak le ta zut zut maya keini angsal tang prisoner of war tan chuan engma hriat phal ni heklo min pan pui tur lampo hrelovin kan ar kho chhuwa ve top mai ani ma se amun zong hai tak tak thei ani bik lawa Singapore lama min thon ani ti chu kan hreta thuaya Singapore kho pui atluk ma chuan kho chaklama British school pui ber ani ve thin ma se Japan ral ron lian thla chu anat em awang le lelama kumpinu chuan leido lai hau tak zet mai German dictator Adolf Hitler a ho anei bok awangin kho chaklam chu hun engamoti chen alam che ari lo thei si lo awangin Singapore British Army Commander Lieutenant General A.E. Percival ho sipai nuai khat ngot po inkap ko zo lovin Japanese Army Commander Lieutenant General Tomoyaki Yamashita kuta anin pek pha to a Singapore chu Japan lamtan po apoimo em awangin keini Japan saltang ho po chu min thon ta ani Singapore prisoner kema chuan saltang kan tam em maya ama ero chu min da shan nuai awangin keini saltang tan chuan atang za chu hriat rol ani lo ma se kan tamani ti chu kan hre mai Singapore ka ta na huna chuan ama in mizo tu emo chu alo tang ve to nge ti hriat takin kan tan na banga chuan mizo tlangwal kutlei ziak ti hriat reng hian kalunga valeng em elzeta ti inziak hi ka hmu a elzeta chu hrelo ma ila mizo tan ve to na le akut nu ringot po chuan ka kho hara hnemin ka kho har zwal chang phei chuan ka thlir thin tun hnuwa po elzeta chu tu nge ani ka hre chuak zo ta chuang lo kan na pui ber chu keima ani tang ho eka kol basha chom ani a kutlonga ek hringat mai han ham ni len ni tin mai chu kuthian a ho em maya kan kut zung tangkar zong zong chu apan solek luk maya ma se Japan salang tan na thian ani lowa wangin kan na emo na lo emo kan thok tur ani ringot mai ani chung kan kol basha chin na chu keinin chu kan hmanga abul ero chu Japan sipai te po chuan an ei tui bik lo hle mai tang ho khat chu za sumnga vel zel kan ni a nam khata chuan vai an tam bera kan ei chiat luat awangin beri kan vei vung ber bu thau to maya kan hmel reng chu kan buar hlui vek mai ani chu kan ta na bul loka chuan airfield hi a oma chu airfield sir kan ta na kyang loka chuan hungshan sia New Zealander mi RAF pilot pakhat le thlo na chesiam thiam pahnih hi an chhor du awangin an da a kan ta na chu thirhling nei hian an hungkwal pup maya electric current an kaltir veka tangveng tu Japan sipai lu le chhuana kong ka hnai lama ero chuan karen an kaltir velowa chu thlona chesiam tu te thiam na chu Japan chuan an mamo em awangin an ne chu keini angin an khwa khir ve te chiam lo kan tan na lama te chuan an du in an lutin an chuak theya British le America thlona chia te chu siam tha in ni tin an man lel ema rin om taka thlona chu an siam thin awang le Japan sipai rin an kaya wangin an thlona siam that sa chu an ma ni nge in airfield chungvela chuan an han thlo chin puya an ron tum le mai thina reife chu tia an thlo chin tir thin nu chuan Japan sipai rin po an kai to hle ani an ni la chuan ril ru nei ranin thlona chu an siam tha zela
tin an thlo chin na tura an petrol pek chu tlemin arukin kan buk kil tok nok takara chuan tina an ron thuk ru thina an khol tam tokin an du ang thlona an nei ta bok ani ang ni khat chu kan buk kil kar an petrol thu ruk chu an ron la a chu an thlona zapan chin chiana chu kumpinu chin chiana in an bel khu maka thlo chin le tur anga wan sanga an han thlok le chu an ding tanal mai renga kan buk tuala chhnulama kan hna thok kal tur in tlar lai takhi ani a kan chung zona an thlolai chuan lekha an ron thlaka chu an lekha ron thlak pakhat chu ka zona chi a ron thlak thei chu mole ke chuan ka charwata kan en thuaka chu lekha a chuan dam takin kan kal tange chibai ule ti hnuaya hian god save the king george fort ti hi alo inziaka chu lekha chu japan sipai min veng tu chuan arangin min po thlak sak lopa chu takan dak chuak le chuan chu New Zealand mi imani ang boka japan saltang ve mai si an thlok liam tawang wang mai lai chu kan hmu zui hmana japan la chuan a zui na tur thlo no nei mai bik si heklo shil hai takin an thlir liam ve ta mai maya chu mi te pathum tuka khovela ka mihring o chu an la om ngai lo